mi fingte tang tlan chuana ro pui tak tak kara mi mol tang tlan chua tum lo cham hul hual te kha chunjam le te ang tanin ni lo zo ka isilof raita HMP tanin oma mi tang pakhat chu pon lama athrian ten ron chan chua antum ve nge annuwa an pahni hian rilrulam chiang lote en kolna dalu an ngai hial an che dan chu noi ve tak mayane kumsan hi le so mei thla khan ania he tanin veng tu te chuan tanin kong khar lama thoman thria a anwa en chuan an mel thupna tan cartoon character Snoopy lema in thuam mi pahni chuan kong khar ti chiatan tum tianwa mu pakhat chuan silaya lek chuak wa a kong khar an ti chia theitak lova chuan police officer lir thei an beizui tangot mayane anuwa an pahni hian mananeya thilom dan an riat chuan khovela tangin chan chua tumna chuan a hlo cham chiang ber ani ta ome an silai ken chu ka chik kaloni phot an mi chan chua tum chu tanin kongka an ti chia tumna chuan alo tang reng lo bok an be hi albania mi aneya an chan chua tumero chu cramphill lama alo om dai thung thunei tu te chuan heng mi pahni te hi chiang chi alova an ngai an mel thupna tan mai ko remo mai tuam ne mo vuwa theian ni laia Snoopy lema anin thuam chan chu aman tu te hian angai na an threbik lovane ti ngai na a hrehlol lo tanin chunga chuan an thil muang angin man ruale hriam hreite an siam chop thrin thil tuam na ta na an man styrofoam chu chuang tuin chemang dewa te an chuwa thrin kumsang ni le som khan Snake River tanina Michael J Norwood chu ruk thu boya wangin khungania athil hmuwa tangin man ruwa achera tanin atanga tlan chuwa theidan tur adap na sa hle Michael hian man ruwa chu anei thra a angai nei ro chu a hrehlal lowane ahma saberin peanut butter mangin amalem atlan chuwa huna apin dana a ayo tur chu asiam phot peanut butter atanga milem siam chu ang lo du via wo me heiba ka hian tanin hungna lona tan rui chu hati faina dental floss le khabukor le ekin pipe ti vela tangin asiam chop boka ama hi ruk thiam takania wangin tlan chua dan turpo hre mai tura a in nga yane atlan chuana tur hian man ruwa chu anei thaphian a boi thlak lai takero chu tlan chuak turin ruwa manna anei hlallowa athil nei te hi man tangkai na wak ka hrelowane tlan chua hun ta yatin Michael hian tlai lama apin dan chu achua san ve top maya ayo turin amilem siam chop chu akhuma thatakin amutir zana twalzol lam apantane athil tumber chu nitlak to hnuwa tuma mulova om khotlai ania amilem siam chopla chu peanut butter ania wangin a hmui rum dona manchua hardon lo hle tiangai tua chuak phalo hrim pon lama puitu anei lova chuak ta poni se Ontario thingtlang khuwa lo nei na mun mel tam tak chu apal tlang angai dona chumi turpo chuan ruwa manna engma nei ta chuang lo atlan chua tila apindan achua sanatranga darkar chan ve hnuwa twalzola ama chawa omchu manzui anita a hruisiam na ta na le khabu ati chiata wangin dollar za somthum pahni an choi tira tlan chua tuma wangin atan hun chung an po sei sak bokane kangaroo lem chang Australia Tasman Peninsula khuan Port Arthur tan in oma kumzabi som pakuanan saktonin tlan chua theilo tluka ngai thrinane he tanin hi tuina huala tuya chuan sar kan tam em awangin hleu ngam chi lova ngaiane kongte reute mai oma chula chu ui sathiam le veng tu thuwa thi pin anvil tlat maya tlan chuak tur chuan nuna thap tak me wangai heti chung hian kumsang khazariat somli pahnia khan Martin Casle midang pahni chu an tlan chuak thei an pathum hian anin thlung beta sark tamna tui hi an hlewa an him thei anu feya hetani na hian George Hunt Bilia tian ko mai thrin chu aron tang vele tanin hitlan chua theilowangai ani awangin anzalen phiana satepo andu chuan an pel thei Georgian ni khachu kangaroo achang fu hlau maya
asati hlum ayan chuan ngai dan dang aneita avun chu uluk tak mai na hi ka a hazui ta tuna chuan kangaroo lem anito soteu eu chungin kongom chhuna tang chuan kangaroo anga chhuwa avatuma vengtu ten anlo chhuwa tir ve mai abei seyane vengtu te poin bili chu kangaroo ani ngei anring ve phot mase ngai tua mai ro chu vengtu te hi anrila drama kangaroo rontlalu chu chome thatakani ti hine anjinga pakhat chuan kangaroo lem bili chu akapta athel hlau mai anuna ta na hlau om theidon ti hrein bili hian a in thuamna a hlipa a in pezuita tlan chhuwa tuma wangin voiza somnga vel chu an hlap erzui ta ome tumdana in an miau lo chuan kumsani le pakwa khan New Zealand North Island tanina tang Regan Reti le Tiranara White ta chu Hastings District Court ta ruayania anchung thu ngai tua turom mase court ta hian thatakalu kha an pani hian antum reng lo zalen narim an hretlat an pani hian an kuta thlun zom ania rorel na in pona chuan in thurualin an tlan cheta thut vengtu te chuan chel tumma se an chel hne lowani tang pani te hi anin thurual dana hian an tum dane ro chu a inang zik tluak lo an tlan chiat na hian thir banadinga pakhatin dinglama hela tumlain pakhatin veilama hel atum ve thunga an kut thun na chu bana hian a in bata an tlan chak deu bok nen an pani hian anin tau zui ta le ngala tang tlan chuatum Charlie Chaplin a hun laya fiam thu thoang vel leka an chuak ta ne an thole ma hian an mani zui tu te chuan an ron nang chingta rorel na ina anin landan le an thu buai ngai tua dan po adang lam ta deu ome buman tum venge kumsani le som paruk khan Hanover tan ina mitang pahni an mingan puan zar lem lo te chu an tlan chuaka rohman na chu an nei thave phian tlan chuak tur hian lir theipo an nei thlapa chumi manga an tlan chia chu vengtu te chuan anum zui ta ne vengtu te chu an tlan chiat san theidon lowatriain ti dan tur an dapta an pani hian lir thei chunga tangin thu nei tu te an bia mitang tlan chuak te chu police ten an soisa kutan thlak dana hian an ni po man ve chi ni yang an vatia an mani zui tu te chu kutin thlak na chungchanga ron man se an ni ro chu zui lovin an tlan che theidona in bum chu an tum venge masen mi biak te hi police thawan nia in bepop ton vek ania wangin an ruam man nei ro chu athok talem lova tang tlan chuak zim tur kan nei tian riat thei pha ta zo kane tlan chuak pahni te hi an man chiang hle an mani man tum tu police te man tura police dang roi lein omzia nei lo zero chu tanin chunga an ngai tu anon fo to don ane kungfu chu thiam kumsang ni le som pakhata khan St. Louis tanina Lorenzo Polarta kumsom thum pakhat mi chu tanga martial arts tuichil khatlat tangchi khane tanin chunga hian nunchuk kan ti mai thing pahni cheina thlun bel bom mangchi chu amut bule che ratangina siam chopa chumi mang chuan tlan chuatum atum dan chu veng tu zong te ne vek phot te po aniome in bol tu ra chuak chu polar ta hian veng tu te chu a man ro siam chop nen hian a beya tanin chong khatna chu a thleng chho man darkar ni nuwa man zui ani le ta ania ya tam fe bum tum aya tharum ne na hneya tlan chua tum chu ani po hian fin thak atiwak tolawang polar thi reizo katang tura achung thu rel sak ani zui ta bokane trangrual lo kumsang ni le som pathum September thla khania Weatherford Oklahoma mitang pariate antlan chuaka anjinga hian tlan chua du lo an telawangin man leve kan ne tanin pakhata tangin tanin danga mi som pakhatte chu sonan ni dona lir thei mangin anin khal chuak konglaka chuan mi pathum te chu damlo na nei ni a in soin lir thei mang hian damdoin lampan pui ania vengtu te hi anjeilo ve hrim an lir thei chu an kalsana chabi an la phoi lo zui tale ngal
lir thei chuang mi pahnih Lester Burns le Michael Coleman te chuan lir thei pindan na chu ti chia in lir thei chu an ti nung ta an tlan chuak chu ani zuita mase midang paruk te hian tlan chua tumna an nei hran lo ani hmel hle mel chan vevela hla an tlan hnuwa hian thu nei tu te chuan phone call an donga tang tlan chuak te khakan nia chumi hmuna chuan kan ome tiin an va hrila darkar nga hnuwa an lir thei chu munia achunga chuang te chu an lom to lo in rang an dap hnuwa mi pariat te hi an man le ta vek tanin atanga tlan chua dona tlan chuak du lo an tel ve tlat chu Lester le Michael te hian an tuar zui ta ne